Fa tha tak i nei dawn nia, tiin ka nui sang a. Ka chhungril tawt zet chuan ka tih theih loh pui nui hmel min put tir zawk a ni. Mualpho a ka awm tur min chhan a. Ṭah hawm hawm aiin ka nui hmel lem tak chuan ka nat zia a pho lang chiang hle ngei ang. Tuna Lucy naupai chu ka hmangaih ram luh a fa ni lo turin ngai chhin ila. A naupaina pa Papuia pawh midangin an koh dawtna pawh lo ni teh reng sela. Lucy naupai mek chu thla thum a la tling lo chauh a. Ram luahpuia chhukna kha thla thum a la tling lo chiah a ni. Ka lawm e, ka rawn kal fo ang. Tipah chuan an chhuak nghal a. An chhuak chiah chu bawlh inah ka lut a. Ka thin zawn dawmin ka kun ngawih ngawih a. Phatsan ka ni leh ta. Tun tum chu ka hmangaih atang ngeiin a ni bawk. Thian inphatsanna ai pawhin a lo na daih zawk a ni. Suangtuahna ramah min chenpui vawng vawng tu lak atang chuan phatsan chauh maw ka dawn let ni? Ni lo. Amah ka zawh hma loh chu ka ring thei lo vang. Tul loah rilru ti hah lo turin min hrilh fo si a. I lo haw thut dawn tiraw? Phone atang chuan ka ti zuai raih a. Engmah thleng lo ang maia awm chu harsa ka ti. Hre lo ang maia lan der te chu ka thei tawh ngang lo. Ka pan lam lam pan a kal chu hun tawh tak zet a ni. Engtikah emaw min la hrilh tho tur a nih vangin hriat fai vek ka duh tawh zawk a ni. Aw maithei, tinge chu chu min zawh a? Phone atanga rawn tih chuan ka mit ka chhing sawk a. A aw thum nalh danglam zet te chu la ngai reng. Tuna awm dan tur thleng pawh hian ka ngaihruat thiam turin kan inbe tam tawk tawh tlat. Ka zawh chhan che chu i hre chiang khawp mai. Ka lo ti halh a. Ka room ah chuan ka vei tawn chen tawh a. Ka ring phal lo va. Lo ring lo ngawt pawh ni la fiahna lah ka chiang nasa mai si. Kei hi mi mawl tak zawng ka van ni em. Midangin a fa pai tih hre rengin ka lo la be cheu chu ni si a. Tak tak ana, duh duh hunah chawl a lak theih hleinem, ka la rawn haw dawn lo, ka rawn haw dawn chuan a hre hmasa ber aniang tiin min lo chhang leh a, ka thil hriat duh em em chu ka hre ngam angem ka hre lo, mahse midang ka atanga hre lovin amah ramluahpuia aw ka ngeiin hriat erawh ka duh tlat si. Ti ngei zep tlat a, ka ring em em che a, ka engkim ka hrilh che a, min lo hmusitin min lo nihzat dawn teh e. Ka ti chhuak halh a, ka chhungril natna chuan a turin min tur a, ka hnung lam atanga min nuih zat lutuk tur ka ngaihtuah phei chuan na ka ti zual ngawih ngawih a ni. Ka hmusit ngai hauh lo che a Pui, engvanga hmusit viau turah che min ngai nge mai nih le? Eng thil chiah ngei lo hriat leh tak a, min hrilh la ka lawm khawp ang. Tipah chuan eng ber nge sawi ka hriat theih tawh lo tur hian a phun sup a, a tih fo thin angin anchhia phuh chhuak leh tawh ni ngei ang. Duhthlang turin ka ti ngai lo vang che. Thil hre lo lutukah min ngai tawh suh, ka hria nia, ka hre vek tawh. I ka tang ngei a hriat ka duh vangin ka nghak hram hram che nih hi. A tawpah chuan ka ti chhuak thei ta hram a, ka thawl hawkin ka hre bawk. I sawi tur chu ka hrethiam mai e. Keiin engmah ka sawi loh chuan lo sawi ve chiam chiam tawh suh. Theihnghilh hmak rawh. A rawn ti hmuk a. Lucy chuan a fa pai ngei a ni tih chu hrilh tawhin a hre tawh ni ngei ang. Mahse engmah thleng lo ang maiin a la awm thei cheu a nih chu. Ka theihnghilh ang maw? Hmeichhe pakhatin i fa pai mek a, chu chu ka theihnghilh ang maw? Min lo bum kual mai mai a ni, ka ring em em che a. Ka ti tham tiak a, ka thil hriat te chu theihnghilh mai mai thei a ni lo. Thinlungah ser lian tak a siam tawh zawk a ni. Engtin nge tih se min ti a, ralkhat atangin engmah kan ching fel thei dawn lo. Chuvang chuan sawi tawh lo teh ang. Ani pawh dawra lo kal tawh lo turin ka hrilh ang. Min ring la, buaina i tawk leh tawh lo ang. A rawn ti charh charh a. Tunah buaina ka tawh leh tawh loh tur lam ka ngaihtuah thiam pha lo a. A fa pai tih sawi dawt lo mah se pha bik chuang hauh si lo. Chu tak chuan min tina leh zual a. Ani pawh midang ang bawk a ni. Mi nun rawng tak, hmeichhe awm nem zawk bum tur zawng tlat mi tho a lo ni. Min ngaihtuah ka ngai lo vang. Tun atang chuan i mi ngaihtuah nih ka duh tawh lo. Naute leh nu chauh ngaihtuah tawh rawh. Chu chu awm tura ka duh dan che ni e. Tiin ka lo chhang a. Engtin nge dam thlapin ka sawi theih zawk pawh ka hre lo. Maw? Ka rawn chhuah hunah he thil hi kan sawi chhunzawm thei angem? Tun atan chuan dah bo hmak rawh. A rawn ti leh a. Enge ka beisei cheu le? A insawi thiamna te ka lo beisei ru reng a, chutiang lam engmah sawi der si lo. Lucy fapai mek hi i fa ni em? Ka ti chhuak ta hrawih a. Ka aw fiak tha zet vang chuan keimah pawh ka khur lo chauh zawk a ni. Ni lo. Min chhan dan tur ka hriat chian sa em avanga khur ka ni. A awm ta lo emaw tih tur khawp hian a reh vang vang leh nghal. Engtin pawh chhang che ila i duh khawp lo zel ang. Puh chu min puh ngei alawm. A rawn tih chuan phone chu ka tih tawp ni hauh lo chuan a tawp hmak a. Ka fa ni lo tiin a der talin sawi se la ka hlim zawk mah mai thei ni. Tho leh tur awm tawh lo khawpin ka tliak ta ni berin ka hria. Ka thinlung chu keh chhia a, zawmkhawm leh rual loh khawpin min pawt dar a ni ber zawk. Min rawn biak zawm tak loh avang chuan kei pawhin harsa ti takin biak loh chu ka tum chang chang a. Ka phone ka bula awm chuan phone hmasa tu ah ka tang ang tih hlauin ka hlat hram hram thin. John-a nen kan inthen ai daih khan ka na a. Khawi emaw laia ka la au vak vak bak chak ka nei lo reng reng. Oi, ka mopui thelh ka hmu leh ta. Rawn titu chu tunge ka hre nghal mai. Ka dawr thawhna ah tihbuai ka ni tawh dawn lo tih khan kan inbiak hnuhnun ber khan ram luahpui a, mi bum hmang zet khan a sawi si a. Tunah lem dawr ka luh rualin ka hmachhawn leh nghal si. Ka thawhna dawr a i lo awm miau chuan min hmuh ang chu ka lo ti let ve ngat a. Min tih dan kher chu lo thinrim sa nen paidam harsa ka ti leh hle dawn a ni. Dawt ni hauh lo mahse chutiang khera ka boss hma a tih mualpho nih chu a dan a dang ka ti tak meuh a ni. Ni leh si, he hmun hi ka ngaina a, ka rawn kal fo dawn. Lucy pawh rawn thleng thuai ang. Hrehawm i ti em lovang chu maw? A rawn ti leh a. Kar khat lai a liam leh tawh a, engtikah nge rawn kal ang tih ka ngaihtuah leh reng tawh zawk. Ti lo ve, he hmunah hi chuan tu pawhin leng vek. Customer ah duhsak bik kan nei ngai lo tih erawh in hre dawn nia, tiin ka lo chhang a. Tlawm viau turah min ngai a. Rilrunna taka ka awm lai hmuh duh em em tu Becky hmaah chuan rilrunna lo awm taka ka awm thei chu ka lawm a ni. Ka pasal in a tih theih loh, a navin a rawn tih hi ka lawm viau mai. Sang taka thlawhpui che a, a thlauh thla vawn vawn che nih hi. A tir khan thian kan nih angin thu ka hrilh che a, i awih duh lo vel a, i chan tawk i hmu nih hi. Tipah chuan a hmui sen hlar chu ti pawrh tiar a. Sawi zel rawh, hun i neih lai hian sawi zel rawh. Tipah chuan ka bag chu nghet takin ka hum a. A thusawi zel tur chu ka ngaithla zawm chak hauh lo. Mahse min hmusit em a, tlanchhe mai turah min ngai a. Sawi tir zel chu ka duh zawk a ni. Phuba lak nan a hmang che tih hrethiam tur i ni. Engtin nge hmangaih theih che i rin reng reng a? A u ui te ni thin. Vei tam tak a mutpui tawh hnu chu tu mipa mah hian thinlung takin an pawm lo ang che. A tih chuan engtik laiin nge ka bag chu dah a? Chu nu hmaiah chuan kut thla lang kulh khawpa ka ben pawh ka hre lo. Min beng a maw? Ka pasal nauin a duh loh vang che in kut min thlak a maw? Phuba lakna tawk lek chauh alawm i nih. A rawn tih leh chuan Micky chu kan inkarah lo tla zep lo se zawng ka beng nawn leh ngei ang. Beng chiang e, ka benna chhan che chu min zawt leh dawn em? Chhan ei duh em? Nang nen hian thian kan lo ni tawh a, chhungkua nih phei chu ka tum lo lehzual. Zamna tel hauh lovin ka ti chhuak hrawih a. John-a'n a hnawl che a, Papuia leh zelin a hnawl che chu i la na hle mai maw? Na awm tak pawh i ni, i chak em em mi hausa mo chu i ni ve thei dawn tlat lo. A rawn ti leh phiar phiar a, thian kan nih lai khan suangtuahna kha kan inhrilh thin. Naupang a tih takah mi hausa mo nih kha ka chak hle thin a, kha thil kha lo la hre reng a ni. Naupang at lai thil mai mai ka lo hre tawh hleinem. Mi in min mamawh tawh lo tih ka hriat chuan kalsan ka nih hmain ka kalsan zawk thin. Chu chui Papuia chu i lo hrilh dawn nia. Ka tih leh chuan Micky chuan inbeng dai turin min ti ve ve a, mahse ka thei tlat lo. Inti thei takin i phone leh dawn lo ami? Mahse i be thei lovang. Nupui nei mai tur a ni a, a rawn be leh tawh ngai lovang che. Fa nei tawh dawn, i hrethiam em? A tih lai mek chuan Lucy ngei chu pawisawi lo tih hriat zet hian a rawn nui lut var var a. A dul chu lian ni lo mahse kawh ve lah tawh tih ka en zawk chhung lek pawh chuan ka hre thei mai. Ama nu lianin a ngau a, a inhmeh hle leh nghal. Ka pawisawi hauh lo mahse Lucy rawn nui ringawt te chu ka haw hluah hluah a ni. Thiannu, in inneih hunah nangmah chei turin awmpui hi duh ngem? Ka lo be ve tawp mai sin. Papuia pawn a tha ber ang a tih kha. Bekina lo tih chuan ka tek chhawk ni ber hian ka hria. Tun tum zet zawng Lucy nih chu ka chak tak meuh. A chhan pawh ram luahpuia fa pai vang a ni. Amah rawn haw phawt sela, naute chungchang bak min zawt ngai lova, naute chauh a ngaihtuah tiin ka tau mek a nih hi. Tiin Lucy chuan a lo chhang a, mahse tau tak tak hmel a pu hauh lo. A tih to der velna chu hlimpui tih hriat reng. Massage min pe leh thei ngem? Ka rawn pan fo dawn che ka tih kha. Tipah chuan Lucy chuan nui var varin min lo en a. Mickey chuan thil hrethiam takin Lucy chu massage room lamah a luhpui nghal daih a. Kei erawh chet pawh ka che sawn eih lo. Kha maw i lo hmu em? Tikhan i ring tawk tawh em? Kan chhungkua chu naute thar nei turin kan inbuatsaih nasa tawh sin. Tipah chuan a hmaia ka benna chu khawih zauh a. A mitmengah chuan min huatna bak ka hmu lo. Phuba chu lakin a awm ta. Hnawl nawn lei ni e. Kan inneihna i awm ta si lo va, Papuia nupui neihna tal chuan i awm ang chu. Mo chei turin ka hauh lawk tawh che kha. Mickey pawh ka lo hrilh ang. Becky chuan a rawn ti leh ngat a. Teh reng mai, i pasal zawkah ka rawn tuan tawh ang ka tia. I pasal kha lo veng thang che. Thurawn ka pe che nih chu aw. Ka tih lai chuan ka inrin hmain ka biang a rawn beng ve thuai mai. Ka harh chhuak zawkin ka hre nghe nghe. Duh tawk teh u, Mickey chuan a rawn ti tuar a. Natna tam tak ka tuar tawh a, hetiang inben mai mai chu na ka ti ve zo lo. Ka biang min benna chu chhuang zawk tih hriat zet hian ka dawm a. Mickey leh Lucy-in min en reng tih ka hre lo reng reng. Becky chuan min rawn kek nawk nawk a. Mickey chuan rang takin min pawt then nghal nain kei ngei pawh ka ding mai mai lo. Ka dawh mai mai bik hek lo. Khawih let ve lo tur khawp a dawih ka ni bik tlat lo. Lucy chu chhuatah chuan a tlu hnawk a. Mickey bawk chu kan zinga thleng hmasa leh ber a ni. Becky pawh mang ang takin a tlan phei ve vat a. Kei erawh ka la che sawn chuang lo. Eng thil ngei tih leh tak Lalawmpui, nang hian chhiatna i keng tel a nih hi. Damdawi in pan an kal dawn chuan Becky chuan min la rawn ti hram a. Chhan let ngaihna pawh ka hre tawh lo. Kei ngei pawh hi ka chiang lo zo vek tawh. Damdawi in an tlan liam hnu fe ah ngai ka awh ve chauh a ni. Lucy kha engtin nge awm a, a tha em? Customer te pawh ka lo hnar zel a, ka rilru nuam bik hauh lo. Mickey rawn let leh pawh ka zawhna hmasa ber a lo ni reng bawk. Tunah chuan a ngaihtuahawm lo ve, naute pawh tha tiin min lo chhang a. A vawikhatna atan ka boss mitah chuan demna ka hmu tlat a ni. Kha thil thleng kha ka thiam lo a ngai a ni ngei ang. Chu chuan min ti hnual deuh zual tlat. Dawrah hi chuan buaina siam tur i ni lo. Tinge tlanchhiat san ve mai lo va? A rawn tih chuan mit ka khap fak fak a. Min dem hmel hmuh chu thil nuam lo ber a ni hial ang. Chhan mai ngaihna pawh ka hre lo hial zawk. Pawi ka ti khawp mai. Mahse a tawp khawk ve tawh. Ka inthunun thei ta bik lo a ni. Kan inhrethiam tawh aniang chu. Tiin ka lo chhang a. Thleng tawh lo se ka ti ngawt mai. Dawrah ni lo, pawn lam chu ka sawi theih phak bak a nia. A rawn ti leh a. A thleng tawh lo ang. Ka hna hi bansan ka tum tho a. Vawiin atang hian ka bang ang chu ka ti deuh. Ka tan thaw nuam tawh lo tih hrethiam ve tho ang chu. Tiin ka lo chhang a. I bang dawn maw? I tan chuan a hrehawm mai thei a, tun thil vang hi nih chuan kan sawi fel zo chauhin ka hre sia, ka la mamawh viau che sin. A rawn ti ve leh a, min ui der ve tak tak pawh aniang. Mahse ka tan chuan awm zel leh thawh zel chu thil harsa tak a ni. Ban chu ka tum sa ve reng a nia, tun thil hian a ti chiang leh zual chauh zawk, ka tan a hrehawm ve em a, tiin ka lo chhang a. Heta tang hian ka bang ang a, boruak dang hi pin heng min hmusit tute mak tih khawp hian ka la ding chhuak ve mawlh ang. Nu, na tangin ka bang a, in ka thlen chuan ka ti nghal tawng a. Tunlai chu i buai riau mai tiraw, a chhan min hrilh ve teh a lo ti nghal zat a. Buaina ka tawk leh ta nih hi. Tunah chuan a hma ang bawk a, kal bo leh mai loh kha chu tih theih ka nei tawh lo tiin ka lo chhang a. I sawi hun hi ka nghak reng zawk a, ka fanui ni a, hriat hmaih hi ka nei bik lo asin tiin min lo chhang a. Sumdawnna bul tan thei tur khawpin ka thawk rim ang a, chumi hma chuan ka lo let tawh lo vang. Ka lo ti charh charh a. A mak ka ti. Ka hmuh tur hian Becky chu awm lui tlat emaw ka ti hial zawk. Hna tangin ka bang tih chun hre vek tawhin ka ring sa hrim hrim a. Kan inhmu leh nghal zat a. Chuvang chuan tihpalh thil thu ni theiin ka ngai tawh lo a ni. Ka khawngaih hle mai che, hna i bansan tih ka lo hria a, min hmusit tih hriat tak chuan a lo ti a. Min ning viau khan ka hria a, mahse min hmuh hi la kham lo a nih dawn hi, tiin ka lo chhang a. Kan dawr ni thin, building sak tura rel uaih chu chapo ni awm fe hian a kawk zauh a. Amah hmachhawn chu duh lo teh mai la tlanchhiat erawh ka tum bik hauh lo. Teuh lo mai. Nangte zawng, ka ning phal teuh lo mai che. Kut min thlak vang te khan ka thin a rim miah lo a nia. Ka khawngaih hle zawk che a. Tunge ni inhre lo tlat te hian ka khawngaihna che ti zual a ni. Tiin min lo chhang leh a. Min khawngaih tak tak te pawh ang ve dawn dawn alawm. Lemchan thiam tak zawng a van ni em. A lawmawm a nih chu, kan inrem tawhin ka hria. Ka hlauh vang che a hna bansan ka ni lo tih a rawi hre dawn nia. Nangni nen inzawmna neih ka duh loh em vang zawk a ni. Ka tih chuan za lo tih hriat tak hian min nuih nghek leh nghal. I duh phawt chuan hetah hian dawr i siam chhunzawm thei ang. Mahse hma ain a to zawk dawn a, dawr chhe te lo deuh i siam thei tawh ang chu a rawn ti leh a. Khawvelah hian a in chauh luah tur awm mahse la ka luah hlek lo vang. An in luah hlawh ai chuan ni sen sa hnuaia chawhmeh zawrh pawh ka thlang zawk ngei ang. E taka, i nu tan chuan i phal hauh lovang. Kei pawh ni la man to tak dawr luah sak chu ka ngam kher lovang. A chhan chu ka nu tak tak kha ni tlat lova. Mahse kawng sira paih mai mai tur hmangaih taka enkawl ka nih miau avangin a tha thei ang bera enkawl chu ka tum fanin ka ring. A rawn ti zawm leh par par a. I sawi awmzia ka hre hauh lo mai, tiin ka lo chhang a. Kalsawn vat tur ka nih nen kalsawn ta mai lo chuan ka va hneih chilh a. Ka chungchanga sawina ni turah chuan ka ngai lo nain ka ngaihven hle thung. Paih mai mai tur a tih lai tak kha ni hriatchian lehzual ka duh chu ni. I ngaihven hle mai maw? Fahrah tiin nu nui sawi khai la na em em a. I nih na ni. Tunei nu khui nu tak tak a ni em? I pa ni a i ngaih kha i pa tak tak a ni em? Nangmah enkawltu ve mai an ni. I nu tan chuan man to taka dawr luah sak pawh i ngam tawp nang. A rawn ti leh a. Ka thu hriat chuan min thawng lutuk a, ka thaw chham lo chauh zawk a ni. Oi, i la hre lo a nih hmel. Nu leh pa duh loh falak mai mai nih hi dawt ka sawi hleinem. I nui zawt dawn nia, tute nge nu leh pa dik tak chu? Tipah chuan chhanna pawh ka pek hmain kar nalh takah lutin min tlan liam san daih a. A sawi duh sawi zo tawh ni mahna. Ka nu leh ka pa ten ni, kha nu khan min tihnat tumin dawt a sawi mai mai a ni, tiin ka phun sap sap a. Step te chu ka kan pawp pawp a, a tlan hian ka tlan a ni hrim mai. Ka thu hriat tawh zawngah dawt ni se ka duh ber thil a ni hial ang. Nu kei hi i fa dik tak ka ni lo ami? Tipah chuan ka eitur lei chu dawhkanah ka dah thuai a. Ka thusawi chuan keimah ang bawkin ka nu chu thawng a ni. Hmuh thiang lo hmu ang mai hian a dang lawp lawp leh nghal. Sawi teh, kei hi ka pa nen infa ka ni lo mi? Infa ka ni tiraw? Ka ni chiang a ni. Ka ti mawlh mawlh a. Keimah leh keimah inbia te pawh ka ang mah mah. Ka nu mittui chuan Becky thusawi chu a dik tih nem nghetah ka ngai hmiah a. Ka mittui a far nghal zawih zawih bawk. Kei hi tu fa nge ka nih? I fanu nih ka duh sin. Ka pa fanu nih ka duh. Tinge ka nih loh? Ka ni tih sawi rawh. Mi chuan eng pawh sawi se i fanu, i hrin ngei ka ni tih han sawi hram teh. Tiin ka thu hnawk a. Ka hmangaih then ai pawhin chu thu kher chuan min deng na daih zawk a ni. Ka fanu i ni, i ni reng bawk ang. Ka nute ka pe lo che ni thei e. Mahse i pian atanga ni thumna lekah ka chawi che a, ka fanu i ni. Tipah chuan ka nu chuan min lo kuah a. Keimah ang bawkin a mittui a tla a, a tap ve zawih zawih bawk. Ka nu leh ka pa te chu tute nge? Tiin ka zawt nawn leh ngat a, hriat zawh law law ka duh ni. Tun bak hi sawi leh ka duh tawh lo vang. Nangni pawh ni ula kum 25 chuang teh meuh nu tak tak a i ngaih. I nu ni ta lo thut chu i hrethiam bikin ka ring lo. Nangmahni duh lo tu in nu leh pa chu hriat in chak ve thauhin ka ring. Ka hre bik hauh lo. Social welfare ah kan inziak lut a, fa ka duh em avangin I pa nen hian fa kan nei dawn lo tih kan hre chiang em si a. I nu leh pa te chu ka hre lo tak zet a ni. Kei hi nu ka ni a, i pa ka ni bawk tih chauh ka hria. A rawn tih chuan ka pik mup mup a. Tun ni rei lo te chung hian ka nuna thil lo thleng tam lutuk chu a mal malin ka chhiar thiam thei ngai dawn em ni? Ka pian atang rengin ka duai sa a. Chuvang chuan vanduaina chu ka chan a lo ni ta zawk tih chu pawm lo teh mai la. Ka nihna awm sa, danglam thei ngai lo tur chu ni si. Nu, i sawi chu ka awih vek, ka ring vek bawk che. Min hringtu chu nang mai ni. I puma ka awm kher a ngai lo. I hnute min pek kher a ngai lo tiraw? Tap chungin kan nufa in kan inkuah a, kan la dun vawng vawng mai a ni. Ka nu leh ka pa te chu an che sual miah lo tih ka nu chuan min hrilh a. Ka pa tana rinawmna chu ka zah in mipa dang ngaihtuah hauh lo a thlawi virgin an sawi chu ka nu ngei hi ni. A fa tak pawh ni lo min tul pui thak a. Ka nu ni tura Pathian min pek tih chu ka pawm thlap bawk. Mahse tunge min duh lo tu chu hriat erawh ka thinlung chhung ril ber hian a duh a. Chu chuan phur ri tak ang mai hian min delh a. Keimah zawk inthlahrung tur ka nih nen. Ka nu zawk chuan hreawm ka tih hlauin a la inthlahrung zawk nen ka na vawng vawng a ni. Kan ban phak leh kan cho phak an ni lo ka tih kha hre reng ta che. Anni zawng kan tan an sang em mai. Heti mai hi kan nih hi. A tawpah chuan natna chauh kan tawn tak hi. Kan chanchin an tana tangkai hauh lo sawiin natna tam tak an pe che si a. Tih a min thlahtu ka nu chu mittui tling pamin ka en a. A fanu kalbo leh tur chu dang tur khawpin eng hmanrua mah nei lo tih ka hria. Ka na ni tih hmu a, a hre vek a. Chuvang chuan ka kalbo leh chu hreh hle mahse phal lo thei dinhmunah ding lo tlat a ni. Ka hmangaih loh vanga kalbo tur ka ni lo a, a fanu ka ni lo tih ka hriat hma daih khan kalbo a, hlawhtling taka let leh chu ka tum sa reng a ni. Chilh che ka duh a, mahse i tana thawk lakna hun siamsak che ngai bawk si. Engtik nia emaw i lama chhawn a ngai dawn tih hria la, chakna thar nen lo let leh vat ang che. Kan pawisa puk hi rul zo la, lo haw leh vat turin ka duh che ni. A la ti fan a, uaisenna nen engtik nia emaw chuan ka lo la let leh ngei ang. Mi chuan dawih zep avanga tlan bo ah min ngai ngei ang. Mahse ka dinhmunah hian dingin an hmangaih ngawih ngawih, an duh lai tak. An thlah phal loh ngei a khan dam chhung kawppui turin mi lo thlang fel tawh se la, pumpelh nan zawng ve ruai tho in ka ring a ni. Chu chauh pawh ni lo, phurrit tak dangin min delh a, thawk lak a heng boruak zawng zawng hi tlanchhiat san ka duh ni. Ka nu tan erawh ka la let leh ang. Ani chu ka nu tak tak a ni zawk si a, tunah erawh hun thawl ka mamawh tak zet. Hetah hian awm ila ka a mai dawn si. Veng khatah kan awm a, engtik lai pawhin inhmu thei kan ni. Ka hnathawhna hmun chiang em emin a hria a, a thianpa enkawlna hnuaiah ka la thawk zui a. Ka thinlung taka duhsakna ka hlan theih hun, tuna ka na tawrh mek hi fiamthu a sawi theih hun leh ka nuihpui theih hunah chuan malsawmna hlan turin ka hmachhawn ngei ang. Chumi hunah chuan an hmuhsit phak lo tur khawpin hlawhtlinna neih ngei ka tum ang a, an duh loh nasa tak an sawi sak. Thi mai tura kawng sir an paih hi tunge ka nih ka la hmuh tir ve mawlh ang. I fanu ka nih hi nu. Ka hringnun pal bawkah hian ka tlu nawn leh tawh lo ang. Min hrethiam a, hun thawl min pek avangin ka lawm e. Step tawp thleng chuan ka nu chuan min thlah a. Ka kal liam tur chu min thlir zui tawk tawk tih ka hmu reng si a. Hreawm ka van ti teh reng em. Bangalore airport ka thlen chuan tlemin ka thaw veng ta deuh. Min lo hmuak tura ka rin loh berin min lo hmuak leh nghal. Min tihderah ka ngai a, mahse min lo tihder hauh lo a nih hi. A lo ti nghal a. Nang kher chu ka beisei lo che sin, tiin ka lo chhang thung a. Zoram muana ngei chu lo nui vur vur a. Min rawn panin a ban chu phar ka kha a. Ka thian tha ber nui hmel chuan min ti nui ve thei tlat lo. A dera nuih ngial ka tum pawhin ka thei tlat lo. Khual lian thleng tur chu ka hmuak lo thei lo a nih hi. Taxi min nghak reng a nia, ka lang le. Tipah chuan ka hnungah min beng thak thak a. A hmel hmuh hahdam thlak tak chu ni dang chu ni se zawng ka dam phah sawng sawngin ka ring. Em em a che, ka chau teh mai nia aw. Ka thawhna thinah khan a thawh leh thei tak tak maw? Hnathawh ka ngai nasa teh mai nia. Ka lo ti zung zung a. Tlanbona tur ka zawng a, a tawpah chuan ka lo awm tawh nasa tho chu ka pan leh ta nge nge bawk. Thian ka lo nei tawh sa a, ani chuan min lo tanpui a inhuam em em a, ka engkim a engkim a ni thin. Ka thuruk engkim hre vek tu chuan min ten lo va. Min en san a, min hmusit hauh lovin airport ah thleng min lo hmuak a, phu lo hi ka inti ngawih ngawih a ni. Ka quarter luah hi nuam tawh viau lo maw? A hma ka awmna hmasa ai kha chuan a nuam daih tawh zawk a nia. A quarter luah kan thlen chuan a ti nghal zung zung a, mahni chauh a chen nan chuan a zau mah mah. Mipa chenna tih takah in lian zet chu hnawk hle leh nghal. Ka theih ang ang chuan ka lo indah fel ve a, mipa chenna min ngaihsak mai rawh aw, chuan i hahdam a ni mai. Tipah chuan a nui huah huah a, a zia chu la ngai reng. Kei erawh nasa takin ka danglam daih tawh thung. I chau hle nih kha, mu hahdam lah, naktukah tha takin kan inkawm dawn nia. A rawn tih chuan ka lo hnial lo nasa mai. Ka chau tawngkhawng tawh bawk nen. Mutna lam chu rang takin ka pan a, ka mut thilh lai reng reng ka hre lo. Zing taka thawh ka tum nen, ka thawh chuan a lo tlai duai tawh a, hna kal turin a insiam peih at tawh tih hriat reng. Ka hnathawhna turah min hruai hmasa dawn nge, keimahin ka kal dawn? Ka tih chuan a tai suih that mawlh mawlh pah hian min lo nuih suk a. A incheina zahawm tak atang chuan a hna tur chu hre lawk lo pawh ni la ka ring thiam tho ngei ang. Dawn pawh ka sawi lo. I hna tur awm ai rin chauh i sawi a. I thawhna thinah chuan i thawk ngei ang tih ka sawi hleinem. Tipah chuan a bag atang chuan lehkha chhah fe hi rawn phawrh a. Chik taka min en chungin dawhkan a dah thla nghauh nghauh bawk. Anih chuan min lo biak chak lo maw? Chhuk thla turin min ti ve sia, kan professor chuan dawt min lo hrilh reng a ni maw? Ka ti nghal mawlh mawlh a. A tai chu duh tawkin a suih tawh aniang, lungawi fe hian a bu nghat bawk. Bangalore-a University professor ti tel la, tak takah ka la be miah lo. A theih turah ka ngai, hei en la, i duh loh chuan hna dang kan zawng leh mai dawn nia. A rawn tih chuan lehkha chu ka en thuak thuak a. Nang nen contact kan nei anga i in a awm a, a tul tul thawk turin min duh maw? Ka ti ta haw a. Lehkha fel takin a lo ziak lawk thlap a. Thil tam tak inziak tar duatah chuan kum hnih chhung ka awmpui chuan he lamah dawr ka hawn theih nan theihtawp min chhuahpui anga pawisa pawh min tum sak ang. Hei hi engvanga ti ngei ni a? Tiin ka zawt leh a. I nu nen kan inbia a, ka inawmpui ka mamawh bawk nen ka chhungten min lo awmpui reng thei bik si lo a, nang lah tumruh taka hna thawk a hlawhtling tum tlat i ni bawk si nen kan insiam rem thei alawm a rawn ti mai a, ka hlawh tur hi tam mah mah nih hi ka ti leh sap a, ka thil dawn tam tak i hmang then ve dawn ni mai a, khata ziah lan loh pawh kha kum khatah vawi khat zin a la tel a. Chu chu ka pawisa la ni lo zui a nia, a rawn ti leh a. Thian intanpui nan pawh lutuk deuh a ni. Min hmusit tute hian kei hi min hmuhsit reng tawh loh nan hna chu thawh ka duh ngei mai, hlawhtlin pawh ka duh. Mahse min tanpui tumna hi a tamin a at thlak mah mah a ni, ka lo ti leh a. I thianpa hi Bangalore University Professor ka ni ve a, quarter nuam tak pek niin awmpui tur thleng hian a man ka pek a ngai lo. I duh loh chuan midang ka la dawn tho tho. Min awmpui man ei hlawh tur zawk chu dang. Hetah dawr i siam duh chuan ka pui ang che. Tipah chuan a kut chu rawn phar zauh a. Khi lamai duh pawhin i thu thu. Kum hnih hnuah chuan i rilru na pawh dam tawh mai thei sin. Tunge hria? Damchhung rei lo te hi rilru nat nana hman kum khua chu i tum bik lo ang chu maw? A rawn ti leh a. Ka nun che vek tur min chhan chhuak tawh a, tunah lah ka tan kawng min lo ruat sak leh reng si. Min ten ve lo a, min hmuhsit lohna ringawt pawh ka tan a lawmawm teh lul nen. Bum hmang vek tawng thin hian mi fel ka tawn tak avangin ka lawm a, ka hnuk a ulh lo thei lo. Zahthlak tih chang nei thin mah ila, Zoram Muana chu ka thian tha tak a ni miau a. Hna hnuai hnung zawk thawk niin awmpui satliah mai mai mah ni la, min hmusit ngai lo a, hrehawm ka tih hlau zawk fo thin. Kar tawp apiangin engemaw tiin min chhuahpui fo a, ka nunhlui min zawt ngai hek lo. A thawhpui ten lo len chang leh chaw an lo ei changin midang ei siam tur a ko mai a. Hna a thlak hauh lo ka tih tur ngei ngei pawh min tihpui chang la tam. Nuam lo ka ti lek lek zawk a ni. Palian tak ni lo mahse rilru zau tak a pu a. Mi pawm a aia rethei zawk emaw, hna hnuai hnung zawk thawk pawh ni se hmusit ve lo a, an kawm phak turin a inphah hniam zawk thin. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni ta se la. Min ngaihthlak sak tu te inchungah ka lawm hle mai, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.